King in Black Part 4 hi ilo le en lo ni chuan love en le phot la tuna King in Black Part 5 grand finale a hian ilo le zok don ya. Silver Surfer chuan Knull chu mai chana a ma chon tawang mai le Knull chuan Nangkha Surfer a main in muna kan lo nei toim o ti na zota Silver Surfer chuan in muto ma na kalom vak lo ni oi la ka hian tuna chuan thil dang a om to en na pathian chu atia Surfer chuan aboard chu sword shriam taka ati changan Knull chu beiturin a in ring tawang mai Knull chuan nie I thil soi kha ka lo se to tholom ma se nang hian mi zong zong chu soi lo I se turani en na chu eng anga chak pon che ma se thim chu a le bel thei ngai lo alo sa to thin alo ngak sa reng thin a engi ma zong tak chuan I fak ome nang eng te tak te ka se rengang che ro pui takin I thi do na lo atita Surfer chuan anima na ma se chu chu keima chavin kam chon don leine ati vela chuan Avengers X-Men le Fantastic Four ho chu thok le khata aran thok phei heroic superhero pose ngang mai chuan Avengers om khom ro heti lai tak hian vana tang chuan thil eng lian lutuk mai chuan heroes te omna ma chia chu aran deng pup mai le Enigma Force Khan Eddie Brock hi a host turin na thanga Eddie hi Venom host aloni thina wangin Venom them kha Eddie a ala be awangin khami hosta Symbiote cham bang kha Codex kan ti kha amain kha Codex wang khan he Enigma Force sin Eddie Brock a hosian Venom physical appearance ang chiet se in a in tilangani hi o hi Venom tak tak ani lo nia Eddie Brock Venom Codex le Enigma Force in zom khomani hi Jean Grey in Phoenix Force a hosa Phoenix Power aneyang khan Eddie Brock hian Enigma Force God of Light kan ti kha a hosa God of Light Power chu ti hian aron nei ta tinani Tren in Enigma Force in amain comic danga heroes villain aliens or gods te tupo a champion te alo thang shep to thina a champion in anwa in host khan single entity ani to wang khan Captain University anlo ni thina ni tuna po hian tuna kan mu me khi alam dan tu diktak chu Captain Universe Eddie Brock ti kha adik berani mase asailu tuka Eddie tin kalam charchar don in Eddie Brock full name chu Edward Charles Allen ti ania tupon Eddie Brock antifeka amai ro chu God of Light me hi chuan aming diktak Edward Brock ti khan aron address ani kha video ma sa khan le Eddie chuan in mi toy om na chu kalon khop mai ma se tu na chuan ka chan puan ani to ka kuta daro hatita Knull chuan ani chuan he nge hi ani mo God of Light ro pui tak chuan kalau tha to ngei mi hring kha hosta aron mang lao se min tiam ni avoi eng zat na nge ni to dik tak chuan min hne the hi
inin ring big lo ti ka sialom ati lai tak chuan edi chuan thora ken lai mil nin chu alak sak taringot mai hei mai po hi du tok lovin Silver Surfer sword po kha alak sak bokani ti hian Captain Universe Eddie Brock chuan thora tu bo le Silver Surfer ngun nam chu arualin Eddie chuan kan ne thei che hi ka ring te mai nia alat ti zui thor chuan Captain Universe in a Mjolnir lo ken thei chu makatil tuka Mjolnir ko Mjolnir samon thei mole thil thei ani lo ti ve bokani Silver Surfer chuan Eddie khan thil kha alak sak ve ve si makan tilu tukani chuan le Eddie chuan thor tu bo le Silver Surfer ngun nam chu ani ang topa man kha lo tung reng lo engamoni asiam chuak dor ani ang hei Eddie chuan Surfer Thor Spider-Man in vai khan hita hilo omro poi soi lo ho kha lo fa veng him so atia nal chuan Eddie thil ti chu alo en renga Eddie chuan he thil hi chu kan kuta daro atita engemoni chu aron siam chuak chiang mai hei nal chuan ngoi rengin alo lang ma chon renga Eddie chuan le a weapon force thar chuan nal chu sa avatung ta lola in bung le sham he pa hi asat futalo nal chu chunglama ane crossor nen chuan thok chhota Oni simsimang Eddie chu nunglama a extra naran nal chu a dragon te hopula lo han trumin Eddie chu al vai attack tu chuan thu a peta Eddie chu lo na sa local ro atia an zukala Eddie chu seran an tum ti hian oh Eddie changro hey a ex kha ala vuan pani hi Eddie chu voi le khata an ngong chu aroli na sat bung lok mai Eddie chu nal bula chuan biru to su lo chuak la atopi han theng chak diam atia nal chuan khoyamoni tang chuan atop na turi du tak tak chuan mok te tak te ani chuan he all black hi lo temro ti pa chuan hnung lamang tang chuan ne crossor chuan Eddie chuan sa don ta ma se chu ne crossor meu po chu Eddie chuan lo man chata nala ne crossor chu akut long chuan a me boral sak vekani nal chuan engtin ei ti thaya kha kha Eddie chuan ni to lo ve ingun nam kha I chelek to ngai lovang dragon po inei to ngai lovang ti pa chuan nala ngonga chuan re ka nang ma le ke ma chia kan ni to atita nal chuan nilo atia hei a tha phan mel khop mai to heti lai hian Cyclops chuan tuna khan Eddie broken Silver Surfer a board le thora Mjolnir manga Battle X asiam su a hum lai kha ka muem ala thok zui le ngal nge ke ma soki oni e Cyclops in jinglen ro kan ti tur kan ti zo lo nia tin ke phian lo chang le vata Captain Marvel chuan so engemoni lo kolonia atia symbiote army tam tok chu an lam panin anon tlam phei sup sup mai ke chuan in ring vek ro so anon kal tonia anon thenga anin beita sup sup mai le Eddie chuan nala hong rek pa chuan noilama a tho thak puya Eddie chuan himna idu tiro himna chu nuam taka ichen nge ka beise nang zong me ka se himna chung chang hi engma shiti nei lo kan shi non liang che ti nal chu na chang le ta heti pa hian celestial pakhat chu alo control ru renga thor chuan khi celestial khi aron chenia man moro in vai ativaka chu vela celestial kulian tok mai chuan Eddie chu ron thama tung ta ma se Eddie chu lo duai to lo lutuk chunglama chu na zuang chowa chu celestial ngonga tak mai chuan sa chu mok mai chu celestial chu atrup mai le Celestial chunga energy chu aron chuak huk boka Celestial ho hi pure cosmic energy an ni o physical form an nei lova physical form an nei nan le an power an du angan contain theinan hemi celestial armor suit an hani kan hu angin Eddie chu boroka alo ding vung to a
nal chu edi nung lama chu ron thok chho ve le nga la edi chu nalo muvata Nanga, non ka ngai lo. ti pa chu nal chu azuk zui nga la azuk man chat mai an bula chuan Spider-Man po su dragon mui awe pa por bet mek chung chuan alo boi ve na sa ni edi chuan tlang chip sak tak chu azuk deng pa Spidey chuan lo mu ve veka heng sim bayo thil ve le ka ne to lu to alo ti ya ti chuan le ama a thil lo thleng to ang chi chi khan edi chuan nal chu tlang chi pa chuan a shoka a re kang ve ta chuan Siwa ra tanga, helai muna. Min pai chau dan ka, kala sia. Ka hlo na te, ka nat dan te. Ka peng pakhat min po thak sak wanga, ka lungai na nasatak ka. atia nal chuan Nang hi, ani theilo. atia edi chuan Eng kim ka, kala shevek. ti pa chuan exu le kang nala o ma tak chuan a vitta nala tuang tu sim baya chu atak sa tang chuan edia ama a alo ti sak to ang chia chia khan apo chu sak ve ta ni edi chuan Ma se, kala sia chien ber pakhat I shaduem. Bei sei bau taka min siam lai. Tu nga tan pui theilo va, kom lai ka. Ka tlak lai ka. nal chu tlang chi pa tang chuan edi chuan apai thla ve ta ni atla thum dupa edi chuan na du tok mai lo aron thok thale nga la Kan la solo, tholo. aron tile ngal ni chu male edi chuan ti hian nala thau tur chu lo ngak renga a exu apai da ya nal chu zoi muangin aron thau chial chiala Nang hi, I chak theilo. Min that po ani mai thei. Ma se, thim na hi, I that ngai lo wang. Anung reng don. I fa pa khan. he thila sai zo vela hian edi chuan nal chu man beta chunglama chona thlo chho pui ta dai mai noil ma hian muang hian heroes le simbai te hoka anlo la insul no inoya edi chona thlo chho pui zela Ka fa pa chung sang I soi du mo. Soi la ni mai lo. ba chona ai sang a chona thlo chho pui zela nal chon Ka la ka chang hian. I fi rim ngai lo wang. He void hi. Sa tuani na om don thau. Thim na hian. Ha po anenia. ala ti shamani ti chuan edi chu khovela tang chon thok chuak hialin nala dom siam po chu supopin van theng reng bo rok sang taka chon a thok chho hlata tiel tiel ani enge ti don le edi chuan Ke ni pon ha te chu. Kan na ya rom. ti pa chuan edi chuan a light energy chuan nala mai chu a kap ta ship mai chu mai po chu na du tok lovin a ai hla chuan speed sak tak chuan tho phei pui zelin nala chu a thi phei zoi zoi a edi chuan Thim chu. Om reng don po ani ma na. Ke ni po. Min ron la e zo vek po ani thei. Kan chak lo po ani thei. Voi chuan min e ran po lo ni se. I lal ram thi ma chuan. Ti bo ral tur lo ni po ni ila. Poi ka ti lo. He thil hi. Dili na ta na ni. edi chuan nal chu ni chunga a tholu pui ta ni a sa khopang le kholum lai lain
ni chunga po ala rek char ni chu mole edi hian Hei dilina tar ni ti pa chuan edi chuan a light energy tharle ni chung sat na sak tak bel khom chuan nal chu ati bo ral ta vekani Captain Universe chuan nal chu a that ta der ni nala thi vela chuan o ala hriat ngai reng lo chu alo tonga Edward ishethem ti in edi chu aran bia edi chuan makatili tuka aril ru chuan o chu miron ko mole wase ka se thiam lo reng atia abo hle ni izo tae itan la andron hanche nal kha aun tolo a haif te po kha an zalen to tin enigma force tak pure kha aron tong ani o chuan le edi chu chak takin art lama chuan a thlok let le a hei muang hian nala bera thi to wangin symbiote tendrils dom khovel tuam tu po kha alo kian mek hi arta hero saute po chu anno lomin anno ho durdura thil pakhat chu blade hian a hmain a hmel mapa ber dragula bula a vampire so tam takha symbiote army ho ama do pui turin alo vadila dragula chuan al phalve maya ti hian vampire ho khan symbiote ho hive mind control na hnuaya art anon attack chung zong khan hero so lami anlo tanga anlo beve char ani o amai ro chu symbiote ho an han kiam che khana vampire so hian blade chu ti hian muang hian an beiron le ta shepa mai ro chu blade chuan confi takin ni ron engdon ti chu a shekiawa vampire so bo beiron ni pa chuan anui khi vera eng chu thok le khata khovela chuan aron lut ta huka vampire so chu an ral ta vekani blade chuan in ti thei tak mai hian eng hun nge ni ti ka hrialom ri chuan blade a thaim ron tia blade chuan heng symbiote chungsangi thil ka hrevak lawa ma se hei ka din huna tang hi chuan ka tha atia Thor le Silver Surfer chu anno lang vele a chu Battle X an manrua ve atanga siam chua Captain Universe man mu chuata ama sawa lo le dreng chu an en ringa Silver Surfer chuan ka board ka hne na lo kalro atia Mjolnir atia Thor chuan isuan chu Battle X chuan energy ron chuin aron cheta a ti hian an weapon ve chu an lo nei le ta ni in tangkai lo dun ro puisi ti chuan le van lama chuan heroes ho chu an hoi chawa Eddie Brock chu boruwa ka chuan alo wang to mai kan muang hian symbiote ho taksa ang kha van lama hian aral chho me kani Eddie chu leya aron tuma Spider-Man chuan Eddie nangmang tak takem aron tivaka nal kha engei chan chin tia lo shet chak na sa ni Eddie chuan nie a tha suin de umai atiringota Spider-Man chuan lalpa le idi hlo thlin tak atia lo lom na sa ni atop vek tonio ti khan heroes dang tipo ko halo hil ko na sa ni Spider-Man hian ma se Eddie chuan thil engemoni aril ru ti boy tu a se tatlat mai nilo atia Eddie chuan afapa na ti taka arum lai chu ava mutani
Dylan, tema, mi sẽ thêm atia. Dylan chuan pa atia. Eng wangin nge Dylan hi hetia nal thi nu po alo lo om. A chan chu Dylan hi kan soi photo thin angin mihring pa ngai ni lova. Ama hi alo pian dan chu edia nu pui lui eni khan simbayot kha alo bona. Khamia bon nu khan chumi venom simbayot codex chu. Venom anu pui lui eni ka chunga oma. Edia atanga faron pai che khan chu fa lo piang chu simbayot le mihring chopol. Human simbayot hybrid top kha alo ni ta ni. Chuwang chon Dylan hi simbayot ani ve thawa wangin he na hi. Nala thi nu po khan alo la tor zui bikani. Ama hi edi iPod naturally in simboil kha bonavation pa ngai lo wangin a powerful fezoka simboil thau control thai kan ti to kha nakin zela Dylan hi comic danga alo poimo chotil til don nia tin thil pakhat zero zat mai chu aming hi video masalama Dylan ti han kalolam charchar maya confi khan Dylan ti tur kha lo ni zoka Dylan kha kan notific to sia asim tha thei to der mai si lova eng poni se Dylan kan ti chun som thawam tin ama hi alo pian lim lol hian anu eni hian a ro awangin edia pa karla bula ada daya atlang bo san daya chuan anu daya apa edinen hian anin tong ve chawni o heng zong wang hian Dylan hian nia kang dal ve si lovin nia kan ral thei kur khopa na kha alo tur ngat ti na ni anna via wang le edi chuan hey kanau enge thilom je min shiro Dylan chuan pa atia ku a Edi chuan a thale vek don ania hetai ko mi tuna chuan ngun takin milo ngai tharo o ka mangai che nia I thale don ania atia Dylan chuan anna lutuk ka ko chunga hi nala them kema hian om akang angina na atia trafak vakani Dylan hi Edi chuan ka shialom lo thoro le atia Akutsu edi chuan ati glow pol veka Dilina oma chuan ngata akutsu em thil nge ti don ni edi hian edi chuan ana don ni o ti pa chuan Dilina pumchu azuk zan tlang ta Dylan chu na thili tuk chuan a tre vaka Edi chuan khongai boxi ka shelom ka fapa ti chuan hnem pa enge moni chu edi chuan ron tham chuak ta Dylan chu adam maka a tho hoya edi khan Dylan codex kha ama ti thimi lo chuan azuk pho chuak ani chu male edi chuan thil ka tiam to che kha he thim hi I ro chun lovang atia he codex Edi pro ka hum lai mek hi nala du ber Dylan azon chan ber khani o edi chuan chu Dylan codex chu apor thar chuan a hum bo ral vekani chu vela edia chuan danglam na arong khengta abul vel chu aron eng veka God of Light chuan Iti sharle mai etwol Mase ka kalsan tuang che ka eng hi nangma inhum himnan imamo to love tuna chuan mo phurna thar inei to thil dang dai ilo ni ta thil thar chu atia heti pa hian God of Light chuan akal san ta o enigma force khan hian host tur thar awazong le mai thaini tin heng thil thleng zong awang hian Eddie Brock chu simbayot ho hive mind thar alo ni ta Enigma Force khan kalsan to in Captain Universe kha ni to lo ma se hive mind thar ani to awang chuan nalang khan God of Symbiote thar ani to ani o ti chuan Symbiote leya host ni lo ho nala laka tanga hel kanal video ma saber hata thil thleng kha inola hriat reng chuan tin tar tanga tlan cheve tho ho kha an God of Symbiote bula amma katam chu an local khomani tuna chuan Symbiote pakhat chi ani to lovin an mani chuazalen tu Eddie Brock kha an ron pan sup ani
simbayot pakhat chuan Eddie min se thayem ka hmuta che Eddie min se thayem thil thleng lai mek hi ti se thiamem ingai ti thalo su ti in venom simbayot kha alo kir le ni edi bula khan nalan apo thak nu khan khong elo char kan ti chuan alo absorb dei ni nal khan chuan edi khan apo thler sak vele nu khan achuak vele ni ti khan ti hian simbayot tam tak rol khan edi lami aron pan vele ni Spider-Man le dilen chuan makan lo ti khop maya Spider-Man chuan edi in thil nge a kha atia kan tha dilin chuan mak ti tiwin en chara hei muang hian venom chu simbayot tam takin an hual thup toni venom chuan dilen a bula chuan ta hielo umro kan no le li ang ka fa pa ti in dilen chu asila edi chuan ril ruin an vain an thil soisu ka se thei veka ma se an thil soi ro ka sa thiam lo atia chumi zo vele chuan van lama chuan venom chu a thlok chho hei a shui swal ten ano zui zel to mai Spider-Man chuan ka van sa thiam lo ve tinge simboy thokin an chho ve zela kan man lai tongin an bia chia I se thiam lo ni kha a chan chu void kha I nia kan mi le sa te chu azalena tuna chuan Eddie nangma hi hive mind ini to simbayot te pathian ini to nangma hi king in black chu ini to Khan King in Black chu kan lo zo ve tareng maya milo thir sak tu zong zong te chunga kalom em ema active thailo hle maila khongain ka channel te hi milo share sak ve ula milo like sak ula I en ve fawa amai ro chu I do lo comment ve ngai mi lo ni phai chuan avoi khat nan milo comment sak ve reng la chuan nak tu zana nala power le abilities te ministry vera rei premier lovin post pa ngai top angin karon post don ani chuan atop nan in huat tur deuh kan soi le lok December tha pathian in rematia kan tam zuan ka lo let le thei chawanga Dr Doom nen lo let ka tum don nia mang tha le phot ule